Nitin mai hi bawlhhlawh paih ni Monday, Friday gas kan lak ni Zing dar nga chang nga zan dar sawm Ka awm awl ve hman lo. Chhungkaw chhehchhawl nula bung 30 pakuana chhiar chhun zawm ang. Kan dawr hmaah tak chuan chemte nen hmai tuam hi rawn ding a, ka hlau thawng lutuk. U naute chu au nghal thawt a. Min pui ro tiin a au chiam a, min rawn vih tum chuan a rawn tlan phei a, mahse a inpal tlu hlauh a, ka khur nasa lutuk. U naute chuan ka u far chuan a lu ah tak a vaw pawp a, a vawn a bawk aniang, a zal nghal raih mai. Thani chu rawn thleng phei nghal a, midang pawn rawn tlan lut ṭak ṭak a. A hmai tuamna chu kan hawng a, tlangval la naupan hmel tak a ni a. Kan dawr piah dawr nei ve tho Pu Khuma chuan a sawi nawk nawk a, a rawn harh chuan amah chu meng chiai chiai a. Ruih nei a ni tih ka hre nghal mai. Chutiang chhunah leh nghal, ruah sur kara keini dawr kher a rawn bei chat chu eng emaw chhan niang le tiin ka ngaihtuah a. Pu Khuma chuan thu zawt fiah mawlh mawlh a, chu pa lah chu a ni deuh chuai mai si a. Thu han zawh chian chuan damdawi edik hi lo nia. Hmanah kan dawr a pheikhawk lo ruk tum tawh tu tho kha nia. A damdawi ruiin kan dawr a kal pel a, a rilruah hmanah a thil ru ka man lai vel kha lang thut a, min rawn khawih a chak thut a ni awm e. Ka ngaihtuah let a, amah chu ka hre nghal mai. Hetiang ang kum naupang te damdawiin a tihbuai an tam tawh zia te chu ka ngaihtuah a, ka khawngaih a, mahse amah chu ka hlau bawk si. Pu Khuma chuan engtin nge kan ti ang? a ti chuar chuar a. Kei chuan ka khawngaih tho a, mahse hmanah pawh ka ngaidam tawh a. Tunah chemte nen a rawn che nia, kei chu a rui lenga min tha rawn tum leh mai ang tih ka hlau ka tih chuan U naute chuan a dik chiah mai, nui tan hian a him lo tlat tiin a rawn tui hnih ve vat a. Chupa chuan ngaihdam min dil leh a, nia, Ngaihdam min dil hi chuan a fel hmel viau a, a ruih loh lai chuan fel tak pawh a ni ngei ang. Mahse, ruihhlo in a thunun tawh chinah thil mawi leh tha thliar tawh thin si lova, huatna in a thunun hneh thin sia, ka ngaidam nawn ngam tawh ngang lo a ni. Pu Khum, Police ai maw, haw mai maw kan dah tir mai dawn em ni? ka ti ta ngawt a. Chu rual thar chuan a hlauh hmel hle a, mahse kei pawhin ka hlau ve tho, chuvang chuan duh thlan tur ka nei lo. Duh kan thlan tir a, zela awm nge hawma awm a duh zawk kan thlan tir a. Home chu thlangin home a dah tur chuan kan ti ta zawk a ni. Bazar hruaitute chuan an rawn la a, home lampangah chuan an tir liam dawn a ni. Ka hlau thawng lutuk chu unaute chuan min thlamuan char char a, ani pawh chuan a hlau ve tho tih ka hria. Ruahlah chu a la tla deuh cherh cherh reng bawk nen, rei vak loah chuan huh hnuang hian anu rawn tlan phei a. Bazar nu ho titi atangin kan dawr misualin an rawk a, keimah pawh min hliam angin an chawhmeh zawrhna lamah chuan a lo thang hman a ni awm a. A rawn thaw hlawp hlawp a, kei chu ka awm dan vel pawh lo zia viau tawh a, u naute chuan ah, kei pawh ka awm ve reng a, chutiang a hlauhthawn awm em em a ni lo a nia, Edik rui sual pakhatin a rawn tawng mai mai a nih kha tiin a lo thlamuan a, kei pawhin ka lo tui hnih ve bawk a, anu chuan a khawih hman lo che maw, bazar ah chuan misual pa chuan a chem tein a vit fuh deuh a te an tia a rawn ti. A, thil hi kan van sawi darh chak tak, kan sawi chhuahnaah hian a ai hian kan uar deuh hret zel leh nghal a. Chawhmeh zawrhna piah phei chuan sawi leh se, min vit fuh tawh hrim hrim ang, ka ti rilru a. Anu chuan, Anih, i ngaihtuam loh chuan kan kal ange. I pi dui ka chawhmeh hi min lo en sak rawh, ka ti ringawt a. Ka thutpui te pawn chi ai lutuk alawm. Min lo ngaihtuah lutuk a, thu chiang hre vat se that chu. Mami pawh kan phone hman lo chauh a ni, a tih chuan, Umm, phei rawh, engtin mah ka awm lo. U Nautein a chhu zal hnawk alawm, ka tih chuan U Naute chu lo nui var var a, a chhu zawi hnawk ve chiang em a ni. A nu chuan, Nautei lo awm hlauh chu a lawmawm hle mai, tia lawmthu sawi mawlh mawlh chung chuan bazar lam pan chuan a phei leh nghal hnak hnak a. U Nautei nen chuan kan posi ṭhing lutuk vel chu kan sawi leh a, Thani chu lo nui uar uar a, ka au ṭial dan vel te chu a lo zir bawk. Pu Khuma pawh rawn lut lehin U Fara chhutah chuan a chhun a ve ngang a niang, a chal pawh pawng lawng alawm, a rawn ti. A hun lai khan nuihza thlak viau lo mah se, a him tawhin a thlamuan thlak ta maw tihah chuan kan hlimpuiin kan nuihpui nasa leh ta phian a. Ruah tla reng avang chuan customer an awm lem lo bawk nen, inkhar hma mai ka duh a, a nu chu ka call a, ani pawhin haw hma chu lo duh ve tho a. Darnga vel chuan kan haw a, kan veng lam kan chhuk thla chu ruah rawn tam deuh thut a, keimah chauhin raincoat ka nei bawk si. Anu chu ka khawngaih ang reng hle a, ha mai tura ka tih lah chuan a tang tlat bawk si. Thlenpui vat vat tum chuan ka tlan a, Anu lah chuan fimkhur rawh, kawng hmuh har si a rawn ti ve chhen a, a chang chuan min khalh zawk emaw tih mai turin a hnung lam atang hian min rawn control a, phurh hi a hahthlak ve nia. Ka hre ve reng chungin ruahsur nasat thu te chu rawn sawi reng bawk a, nghawng sei deuh nei phei se chu. A rawn tawng nasa lutuk chu ka hmai zawnah rawn leh hawiin min be thei hial ang. Ka ning ka hre ve reng, Khali ti hrawm mai mai, lo ngawi reng rawh, ka ti a. Anu chu rei lo te ngawi ve det a, mahse, kawngkawi apiangah fimkhur rawh a rawn ti leh thin. Kan inphurh ngawn ve tawh nen hian min la ring thei hlawl lo a ni. In kan thleng a, vawiin chu ruah sur ni leng zak a, U Mami pawh a hawna a la rei bik lo aniang, lehkha inchhawpin thil a lo ziak fel mawlh mawlh a, kan vai mai chuan kan che nghal sut sut a, Anun eirawng a bawl nghal a, keiin inbualna tur vel ka lo siam a, U Mami chuan an school hna lampang khawi laklawh lai a nei aniang, a la buai hmel hle a, chutia kan buai sang sang hnu chuan kan inpeih fel a, ka inbual a, kan intihfai kim chuan chaw kan ei a, U Mami chuan tunlai hi Lalnui hi thau reuh hle mai, i bibi sang kha i ngaih zawk daih nih dawn hi tiin min nui a, a nu pawn a tha han thau ve tak tak teh se. Kan neih phak atanga a tui tha tha kan eitir chung pawhin a cher ber hi ni reng mai a, nui hak hak chuan a lo ti ve bawk a, kei chu ka nui liam ve mai a, mahse rilru zawng zawng a hlim chu har tak a ni, ka hlauthawng vel vek a ni mai. Ka naupai chu ka inchhut thin a, ka thup reng thei dawn lo. Anu chuan U Mami te inneih pawh fur an liam anga, a hnai chho nghal iak dawn a nia. Kan inbuatsaih ve deuh angai. Thingtlang lama kan chhungte pawn rawn kal khawm vein ka ring bawk a. Kan phak tawka zo taka kan thlen ve ngai a ni, a ti chuar chuar a. Kei chuan sawi tur ka hre lo, ka bu ve nghauh nghauh ringawt a. U Mami chu kham a, a kham pah chuan tunlai hi nute hi i tawng tha duh lo riau, i nui hak hak te hi hriat tur a tlem lutuk. Eng emaw hlim loh riau nei nei em ni? min tih chuan a awih awm loh, ka hlim lutuk zawk alawm le, ka zalen tep tawh a, ka phur lutuk awm ngaihna hre lo vel aniang ka ti mai a, U Mami chuan ka han chhuahsan mang chung a maw? Ka lo pawimawh zia hi in hre chho tulh tulh ang nui suk chuan a ti a, Anu chuan a khamawm chhuah chungchang kha sawi lang lo teh u a lo ti vat, U Mami chuan eng nge maw pasal nei tura min tih awr awr vei ni? Hmu zo lo emaw hi min tia, a tih chuan ka nui suk a. Nula senior beidawngin tlangval senior beidawng i tawng ve a, i chapo ve em em a, ka tih chu a nu lo nui suk. U Mami chuan ka beidawng lo ve chiang e, tih pah chuan a nui sen sen a. Zanah chuan ruah chu bang hmak a, vawiin lam khaw cheng leh ruah sur chu chu zan boruak chuan a hre ve tawh lo emaw tih mai turin khua chu thiang kak a, van lah chu thiang em em a. Boruak lah chu a dai riai mai a, room ah chuan keimah chauh chuan ka awm rek rek a, thil hrang hrang ka ngaihtuah a, U Mami te inneih hma chu ka awm bo daih mai dawn emaw ni? Mahse, U Mami'n a phal dawn lo nasa si. U Hriata hi hrilh ila, inruk chu duh maiin ka ring a, mahse kan chhungkua kan mual pho dawn bawk si. Chu mai bakah ka nu mal taka kan kalsan chuan U Mami a vek thei hial ang. A, buaina thlentu mai ka nih hi. Pawna kan thutna siamah chuan va thu chhuakin fur khawthiang boruak dawng chuan ka va thu ngawi reng a, zanin chu ka thiante pawn reh vek a, min rawn be reng reng lo, mal riau hian ka inhria a, ka khua har a ni. U Hriata lah a hna dil tum exam tur atan inbuatsaihin lehkha a zir mek si a, YouTube vel chu enin pawnah chuan ka thu ngawi reng a, a nu chu rawn chhuakin, Nute, enge ruah sur ban chuan i va thut vung vung a, thosi te pawh awm lo em ni? a rawn ti var a. U Mami pawh rawn chhuakin, Khua chu thiang nuam hle mai a, kan rawn thu chhuak ve zawk teh ang, tiin a rawn thu chhuak ve a. A nu pawh chuan kei pawh rei lo te kan rawn thu ve nge, tiin a rawn phei ve nghal a. Eng nge mawn hriat ni? U Mami chuan, Nui, tunlai chu thil i ngaihtuah ve nasa ni tiraw? a ti zawi sap a. Umm, tih chauhin ka chhang a. U Mami chuan, Ka ring a ni. Thil engkim i mawhphurhna a tla tawh dawn tih ka hrilh nasa lutuk che a. I rilru ha em ni? a ti leh a. Kei chuan ai, chu lam a ni lo. Hman thil vel thil ho deuh deuh bak ka ngaihtuah lo, ka ti leh daih a. U Mami chuan i puitlin deuh chu ngai a, mahse chutiang a rilru han tih hah vakna tur a awm lo a nia. Ka pa boral khan kei pawh ka mang ang lutuk a, eizawnna mumal kan nei bawk si lo. Kan khawvel kha a tawp ta ang hialin ka ngai a, mahse kan dam ve na nana chuan thil hi a lo tih ve theih mai zel a nia. Chuvang chuan nangmah inngaihtuah ngut ngut lo la, a rawn ti siam siam a, a nu chuan a dik chiah, dawr pawh kan pahnihin kan enkawl ang a, U Mami awm tawh loh te chuan chawhmeh zawrh pawh ka tum tawh lem hleinem, kan dawr khi kan pahnihin kan enkawl ang a, kan khawsak te chu a nuam dawn tho tho, hausak hi nun hlimna ber pawh nih loh tawp hi, hausa tak tak chhungkaw hlim reng reng lo an tam em hi tiin min fuih ve bawk a, nia, a dik alawm tiin ka chhang ve mai a, min ngaihtuah a, min hmangaih tih ka hria, mahse ka buaina zawk hi in hre si lo. Ka sawi chhuak a nih chuan kan chhungkua kan buai nuai nuai dawn. Chuvang chuan tun hnaia ka nungchang danglam pawh chu ka insiam that a ngai. U Mami ngaih ka tih that loh zel chuan a fing sia, thil a chhui peih si. Min man chhuak mai ang. A nu bawk chuan. Hringnun hi khuarel nen hian ka tehkhin thin. Vawiin khan ruah kha a bang leh tawh dawn lo emaw tih mai turin a tla tam a. Khua nuam loin chhum a zing phui mup a nih kha. Mahse hei, zanin chuan khua thiangin van pawh a mawi leh tawh em khi. Hringnun chu hetiang ang hi ni mai. Harsatna te hian min kiansan dawn tawh lo emaw tih mai turin min bawh buai mahse, engtikah emaw chung harsatna te chu thawk leh khatah an la kiang duak mai ang. Zanin khaw thiang ta ang mai hian nun hi hlim reng tur a ni hleinem tiin min fuih siam siam a. Chutia min fuih chu ka lawm rualin ka ngaih an ti tha lo zawk daih. Chutia kan titi ho malh malh lai chuan RC leh Upeka an rawn lang hlawl mai. Upeka chuan teh thap chuan, Enge pawn a inti? a rawn ti nghal. Kei chuan, Aw, fur khawthiang kan lawm, ka lo ti nghal vat a. RC chuan, A lawm tur duh thlak em mai. Kan rawn leng dawn, rawn lut ro, tiin inchhung lam an pan nghal. Kei chuan, A neitute zawk lut tur ten min sawm a, kan in a nih kha, duh hun hunah kan rawn lut ang, ka lo ti ve leh nghal. RC chuan, I thu lo ber he inah hian, tiin min la rawn fiam zui hram a, kei chuan, I hre mai ang, tia chhangin ka lut ve nghal a. RC chuan, Nute, thingpui a rawn ti leh nghal reng a, ka beng chak lutuk. Umm, i hre dawn khawp, tiin phur hmel tak chuan thingpui chu ka lum a. U Peka te leh Anu te chuan titi tui hle a, vawiin lama ka hun tawn chu kan lo la sawi chhuak miah lo va, Anun a sawi chhuak chu U Mami chuan min ngaihtuah hmel hle a, midang pawh chuan thil thlen dan chu min rawn zawt sek a, kei lah chuan dawt phuah chawp belin ka lo hrilh a, ka hnek tluk dan te ka sawi chuan U Peka chuan a awi awm loh lutuk tiin thupa ngai a sawi chhunzawm a. Tunlai kan Aizawl hi chu a him tawh lo a ni. Kawtlaiah damdawi rui tih hriat ngawih ngawih an vei suau suau a, tualthahna rapthlak tak tak a thleng thut thut bawk a, nunna lak te hin hreh tawh si lo. An rui chauh hi kan buaina a ni lo. A damdawi rui lo pawh hian thisen an ngam ta lutuk te hi eng nge mawni a chhan ni dawn ni. Fate seilen nan kan Aizawl khawpui hi a awhawm tawh mawlh lo a ni, a ti chuar chuar a. Thingpui chu so a. Arsi thingpui turah chuan hmarcha hmui chu ka telh a, thak tha tak chuan ka siam a. Challenge siamin thingpui vawi khat a tlak pawp thei chu lawmman tha deuh ka siam ang ka ti a, an lo phur hle a, kei chuan a sa nia aw, tlak chu har ve ang ka va ti vel. RC chuan a zuam ngang mai, ani chu a pisai tena chaw rawn ei ve tang khan sa vel a ngam tih chu ka hre tawh a, a huphurh dawn lo lutuk, chutah la thingpui chu ka va pe den den a. A nu chuan a va tul lo tak em? I u Peka pawh chu a phur phur ah chuan a tang a, Lalnui khan eng lawmman tha tak nge maw a nei ang ni? tiin a lo nui var var a. U Peka chuan, Tunlai chu a hausa tih ka hria, tiin a nui suk a. One two three ka chhiar a, kan in a. Lem nghal tur ka ti nghal. Rc chu rawn uak nghal tuar, a thak lutuk. Lalnu, ka beng dawn che tih pah chuan pawn lamah tlan nghal. A nu, U Mami leh U Peka thleng chuan an hriat thiam loh hmel hle a. Enge awmzia tiin min en deuh haw a, kei chuan a hau lutuk. Kan inah ka thu nge thu lo tih ka hriat tir a nih kha, ka tih pawh chuan an la hrethiam chuang lo. Rc chu rawn lut a, rawn si hluam hluam pah chuan a thak lutuk, ka beng dawn chiang lutuk che, nuih put put pah chuan a rawn ti. U Peka chuan Rc thingpui chu va hnim chhin a, Ehe, hmarcha muh rim, hmarchai telh chak a ni maw? tiin a nui suk a, a nu chuan I va han mawl chhah tak em? Rc, fridge ah chuan bawng hnute a awm, va in rawh, a lo ti nghal vat. Rc chuan fridge lam chu pan nghal a, a hmai te chu sen deuh ap ap a, ka khawngaih leh hnuhnawh reuh lutuk. Bawng hnute in zawh chuan a zia deuh aniang. Nui sang a rawn leh hawiin, Revenge a la awm ve ang, a ti sup a. U Mami chuan ching tawh reng reng suh tiin min lo hau ve bawk a. Anu chuan, A pangai kha han siam sak leh nghal rawh, a tih chuan Rc chuan, A ngai lo, keiman ka siam dawn, tiin a tho hmak a. Amahin thingpui chu va insiam sut sut a. Rc rawn phei leh lam chu, Tikhan kan inah hian ka thu nge thu lo chu i hre tawh mai em? Nui chung chuan ka lo ti a. Za lo tih hriat tak chuan a nui lui sak a. Chu zan chu an rawn leng rei phian a, kan titi ho a kan nui leh dar dar thin a. U Mami leh U Peka inbem dan te chu ka zawt a, U Peka phawk a chhuak a, rin aiin a sawi tha duh hle a. Rc nen chuan, A, ka nu pawh kan vai mai chuan kan nuihpui nasa lutuk. Anmahni ber ber pawh chu an nui a za ni. Tunge bem hmasa zawk tih te chu kan zawt a, an inpuh ve ve na a, U Peka chuan a lo bem hmasa zawk ngei chu niin a bem dan chu U Mami chuan a sawi a, Ka nu ten nupui nei tawh la an tia, a hun ve tawh ka ti tho a, bialpai nei em? a rawn ti deuh thawr a, awi chumi rawn sawi tirh chuan a rawn len leh pawhin ka be paih lo, hei kohhran tha laiin rawn len pawh khan ka be tha duh lo bik char char a nih chu a ti chiah, U Peka chuan a melh kha chu min melh no theih em kha a lo ti ve bawk a. Rc chuan, Ni leh, U Mamin engtin nge chhan che? a rawn ti. U Mami chuan U Peka ka chu hup sak a, U Peka lah chuan sawi chhuah tum. A nu pawh kil khatah chuan a lo nui ar ar a. U Peka chuan kar khatna velah hian kei pawh nei a hun tawh chu an ti ve tho tih chauh hian min rawn reply a, a tih chuan Rsi chuan tichuan in inngaizawng ve tawp a, a lo ti. U Peka chuan ngaizawng ve mai e, a tih chu ka nui a za lutuk. U Mami chuan ah, kan inngaizawng nghal lo reng reng, khami ka sawi atang khan amah hian min rawn bial nu chei nghal a, inneih mi sawipui nghal char char, kei lahin kan inngaizawng em ni ka lo ti deuh haw a, Peka hian inngaizawng rual kan ni tawh lo. Innei rual kan ni tawh, a ti hmak a, ka lo aw ve mai. Hei, an rawn len ngun takah kha chuan a mizia kha ka lo scan nasa ve tawk tawh anih chu, pawi tihna em em kha ka nei lo chho a, ka inngaihzawnpui awm ve hmiah a tih chu kan nuihpui a, kan hlimpui phian mai. Dar 12 vel chuan an haw a, an haw hnu chuan in chu ka ti fel leh zuai zuai a. Ka intifai a mut mai ka tum chu ka phone ka han en a, U Hriata message leh miss call a lo awm teuh mai. Kan hlim lutuk a ka lo theihnghilh daih chu niin ka theihnghilh thu ka sawi chu a thinrim a ti tau ve nasa lutuk, a tawng tha duh lo ngei a, a inhmeh lo vel lutuk chu ka duh vel tawp. Ngaihdam te chu kan han dil ve a, mahse tih tauh hi chu kei angin a peih rei ve lo. Kan inbe pangai leh thuai a, a rawn haw tep tawh thu sawiin a rawn haw ni tur chu ka zawt leh a, a hma ang bawkin a la sawi thei chiah lo na a. a thla erawh chu a sawi chiang thei tawh thung. July thla chuan a rawn haw ngei tawh dawn. Thla leh mai a ni tawh. Rawn haw vat vat se, ka rilru hah thin lutuk pawh hi tlem chuan a zia ve deuh mahna. Mu pah chuan kan inbia a, zawi te te chuan kan phun dun sep sep a. Ngaitu zawk nih kan inchu a, a chang leh nupa nih hun tur te kan sawi dun a, a chang leh kan inhnial a. Nia, keini pahnih chu inhnial thin, inhau thin, mahse infuih tawn a, inthlem tawn leh thin kan ni tlat a. Kan thinrimna hian a daih reng ngai lo, kan inhnemin kan inthlem tawn leh mai thin. Kei chu ka ti ta hma em em a, ka thik thu che bawk. Mahse U Hriata chu a ni ve lem lo va, a thik thu che em em lo va, zalenna zau tak min pe thin. A tih tauh ve pawhin minute rei lo te bak a ni ngai lo. Kan mize in ang lo lutuk te chuan kan inkar a ti nghing lo va. A ti nghettu ah a tang hlauh zawk thung a, ni e, inhriatthiam tawn ngai kan ni tih kan inhriatthiam phah a, chu kan mize hrang hlak avang chuan kan inhmangaih zual sawt niin ka hria. Chutia kan inbiak lai chuan ka pum chu rawn che dawt a, a, a che, ka ti chhuak thut a. U Hriata chuan engmaw a rawn ti vat, ka sawi chhuak hman teuh lutuk, a, i, englo, ka khum mawle, a nghet lo lutuk a, ka ti nghal vat a, hria se a lawm dawn nen. Ka naute pawh hian a pa aw hrianga a be ve chak a ni ngei ang. Lautah dahin ka dul zawnah chuan phone chu ka dah a, ka rilru chuan Bawihte, a pa tawng ngaithla ve rawh aw ka ti mawlh mawlh a, ka awm dan chu hreawm ka ti tawh tak zet a ni. Ni, a her ve zel a, ka thiante bawk chuan ngaih a tha thin lo. Ka dul hren avang chuan naute chu rawn lang thei lo aniang an ti a, thlaruk dawn a ni tawh a. Ti em em a a la lang lo hi i chhiat palh mai ang tih te pawh hlauhawm. September phei chu i nau neih thla ni tawh dawn a nia. I inthup reng thei dawn chuang lo, sawi chhuak tawp ang an ti thin a. Kei chuan nangni pawn in sawi kha. An nau neih nia an hriat chhuah chauh te pawn awm teuh in tih kha. Tiang chu ka ni ve dawn a niang ka ti a, mahse keimah pawhin ka ring chiah lo. Chutih rual chuan an ni ang chu ni ve hlauh ila tih chu ka beisei na a ni. A chang chuan ka ni ve tak tak dawn a niang. Ka dulah hian tlem te chuan lang ve deuh mah se, keimah ka biang te thau ve leh deuh tawh bawk nen, a hriat vak chuang miah lo va. Dul hrenna ka hman phei chuan ka thup char char theih te pawh ka ring ve deuh thin. Rami chuan, Chutiang a ni ringawt lo, an inneih thla ah nau i nei dawn. Eng emaw thleng palh se, an inneih dawn karah te emaw, an inneih hma deuh pawh ni se nei ta thut la, in tan a mualpho thlak tur zia te, U Mami leh Nu Mawi rilru nat tur zia te ngaihtuah rawh tiin min zilh mawlh mawlh a. Chrissy chuan dik chiah. I beisei ang chuan i dul chu lo lian lo pawh ni se, an inneih hmain i nei thut thei asin a lo ti ve bawk a. Dik chu ka ti viau mai. Chutianga an inneih zawh hma ka neih thut chuan kan chhungkua kan mualpho dawn lutuk. A bikin keimah. Chutih rual chuan kei ka mualpho chu pawi ka ti lo. U Mami zawk a zak leh a hrilh hai lutuk tur te, a rilru buai dan tur te ka ngaihtuah leh a. A, awm dan ka thiam lo. Awm loh daih mai hi ka chak a ni. Kan thian ho chuan dawrah chuan thil kan ei a, kei chu ka thil ei a tui leh daih tawh thung a. U Nautei lah chuan min duhsakin ka ei chak ang chu min lo pe ve ziah a. Ka thil chak lah hi chak satliah pawh a ni ngai lo, ka chak huam huam hi ni thin bawk sia. Ka thiante hian min hrethiamin min hriatpui ve lo se zawng. Ka nun chu a khua harin a mal zual ngawt ang le. Tuna ka buaina ber chu customer ah mil loh zawng hmel ngei deuh ka nei thin chu ni. U Naute chuan min rawn pui vat thin a, i rai huat a nih kha a rawn ti mai thin a. Chutiang ang hmel ka hmuh chuan ka ngei tlat thin, a hreawm thei lutuk. Mahni pawh customer pakhat khabe hmul tuak tlem te zuah deuh chep te hi a awm a. Ka hmuh khan amah khan ka luak a ti chhuak tlat a, ka be tha peih lo. Ka ngei tlat bawk sia, a hrehawm lutuk a. U naute awm lai ni hlauh a, min lo hrethiam a, amah zawk chuan a lo dawng sawng mawlh mawlh a. Chutiang vela ka awm thin thu ka sawi chuan Rami leh Chris-i chuan i sual vang a nih chu, chutiangin an awm kher ngai lo. Nangmah i mize sual kha rawn chhuak a nih kha, an ti. A chang leh i nihna dik taka rawn lang a nih kha, an ti thul. Sim turin min han ti ringawt a. U naute chuan midang pawn ni thin alawm. Chutianga sim ngawt theih pawh a ni lo, nui hak hak chuan a lo ti ve bawk a. Ka thiante nen chuan kan inhnial rap rap a. Chawlhni zing khat chu ruat tla cherh cherh a, chhum a zing chiai chiai a. Kan veng ITI kawng phei a April par chuai tawh lam chu ka thlir a. Mahni lawk kha chuan inti vei tak khan a vul chuk a. Tu pawh mai khan mawi ti em em in an thlir a, a bula inneitute pawh chuan chapo pui hmel takin an thlir vawng vawng thin kha nia. Tunah ve lem khang par te khan ṭhil a, inneitute tan an par tla ṭawih te chu rim chhiah leh hnawk mai an ni tawh a. Chuai hreh hmel taka April zar bela la par ve ṭang ṭang te lah chu tuman mawi tia en an awm tawh lo. An kal pel mai mai a, an vul lai kha chuan thlan lak sak hram hram ṭhin kha nia. Aw, hringnun pawh hi hetiang mai mai hi ni dawn si a, anni khi chu an la vul nawn leh dawn tal a, keini zawng kan chul a nih chuan kan vul chatuan tawh dawn si lo a. Chutiang vel ngaihtuah chuan varanda lam atang chuan kawngpui chhum in a bawh phui chuk leh April chhum in a bawh karah a par sen chuai lam lo lang ve viai viai chu ka thlir reng a. Kan inchung rangva chu ruai nan an ri tliar tliar mai bawk a. Inkhawm pawh ka tum lem lova. U Mami chuan, Lalnu, a nu kha inpeih tawh chuan chhung inkhawmna te hmang ila, chaw kan ei dawn em ni? a rawn ti lar lar a. A nu insiam a, chaw chu kan ei a. A nu chuan, Lalnui hi tunlai inkhawm i that chhe riau mai. Vawiin chu inkhawm rawh, min lo ti leh nghal. Kei chuan, A, khua chhe si. Peih leh zanah ka inkhawm zawk mai ang, tiin ka chhang a. U Mami chuan, A inkhawm loh leh khawih tur a tam tho alawm, a lo ti vat a. Kan ei kham chuan anni chuan insiam nghal a. A tlai deuh tawh avangin scooty chuan an inphur phei a. Kei chu keimah chauhin inah chuan ka awm a. Boruak duai ruih mai leh ruah tla cherh cherh te chuan ka lung a ti leng hle mai a. Eng ber nge ka ngaih phei chu ka hre lo. Tunah tak chuan U Hriata pawh ka ngai chuangin ka hre lo. Khawtlang lunglen an tih ang hi ni berin ka hria. Khua cheng reng bawk nen thleng sil vel chu ka peih lo hle mai a. Mahse, ka tih turah an dah miau mai si a, ka tih leh nge nge chu ngai a ni. Tin, rilru lak pen nan pawh ka duh hrim hrim. Ka tih dan thil ngai teh bawkin zai ka ngaithla a, thleng ka sil pah bawk a. Thleng sil zawh chhuat ka nawt ang a, insuk chu ka tum lo law law a, puan phona turin ni sa chuang lo bawk a. Ka tih tur ang ang te ka tih zawh hnu chuan U Hriata message chu ka en a, a inkhawm ve ngei a, inkhawm tur hian ka ti nasa thei lutuk a, tukin chu ka thu awiin a lo inkhawm ve ngei chu niin keimah ber hi ka inkhawm that che leh hle tawh si a. Inkhawm ka inthlahrun deuh chhan pawh ka rai tin hriat chhuah huna mak an ti vel tur leh min en dan dang tur te, kohhranin min han phuar vel tur te chu ka ngaihtuah a, ka zak lawk a ni ber. Tun atanga lo inlak hran lawk ka duh a ni. Khumah chuan bawkin thlalak hlui ka en mai mai a, FB ah te chuan ka lut kual a, Mizo model lar leh footballer lar chho tan mek Bena leh Sangsangi an inthen thu chu an lo post chuai chuai a. Mak ka ti lutuk a, an hlim dunin an inmil ve viau sia, enge maw awmzia ni? Bena chu ka han call ringawt a, phone call a chhang thei lo. Sangsangi chu message ka thawn a, a sin reng a, min reply chuang lo. A hnu fe ah chuan Bena chuan min rawn call let in, Tunlai chu i van induh cher cher ve, a rawn ti ringawt. Kei chuan, Hmm, i do ve anih chu, mi biak i tum tawh lo zawk anih kha, ka lo ti vat. Ani chuan, A awi awm lo e, ka tan hun i nei tawh meuh lo zawk anih kha. Kei chuan hun ka insiam chawp mai thei a, nang chuan min biakna hun pawh i nei thei tawh lo, a ti nghal bawrh bawrh a. A, chu lam sawi lo ang. In news ka hmuh hi eng nge awmzia? ka ti nghal vat. Bena chuan, Eng news maw? Ka van hre lo ve, a rawn ti. A, hre lo der suh. An post nasa sia, vawi khat tal chu i hmu tawh ang, ka tih pawh chuan, Ka la hmu lo, a ti tlat sia. A nih, kan sawi ang. Sangsangi nen in inthen em ni? ka ti deuh thawr a. Bena chu nui lui tih hriat tak hian a nui deuh hak hak a. Kei chuan, Nui suh, sawi tha teh. A fel em kha, engvangin ngei then ngawt? Vin deuh tak chuan ka ti a. Bena chuan, A, sawi chi pawh a ni lo. Kan inmil lo a ni ber mai. Kan inngaihzawn atang hian kan hlim ni aiin kan inhnial ni tam zawk, a rawn ti thawp sat a. Aw, mipa zawk i nia, i hnial pawng pawng zel a niang chu. A hma atang tawhin inthen hi cho thei lutuk a, ka tih chuan Bena chuan, Nia, thinlunga mi pakhat awm reng chung chuan midang daih han neih kual vel chu a har a ni. Ka tihsual a ni, a ti mai a. A thusawi awmzia chu ka hrethiam lo. Chutih rual chuan keimah nen chuan ka hmeh bel a. Ben, keimah vang te khan in lo inthen ngawt ange ka tih chuan a nui mai a. A ho lutuk. A tawp tawh. Thawnthu zawng zawng hi a la tawp vek dawn alawm le. Tikhan, keini hmangaihna thawnthu ngaihnawm lo zet pawh a tawp ve ni mai. Football ah ka rilru zawng zawng ka pek theih phah zawk ang. Chutih rual chuan Sangsangi pawh kha tha tak khan lo be reng tho ula aw, tiin thu min chah a. Awle, induh tawh lo la, ka message te hi i reply lo hrat lutuk. Min sin zawn tlat, nuih sak pah chuan ka ti a. Bena chuan training tough vang lai kha nia, tunah te chuan season kan tan a, a zia tawh lawm. Kan inbe ziah dawn nia, tiin kan inbiakna chu kan duh tawk ta rih a. Eng en inthen chhan chu niang tin ka ngaihtuah neuh neuh va, Bena chuan kei hi min lo la duh reng em a ni. Bena hi mak ve ngawt mai. Mipa dangte chuan an star zawng leh an duh zawng hi an thlak zung zung thei a, kei hi min lo la duh reng em a ni le. A lo la ni nih chuan min duh rei tawh ngawt mai, mi ze nghet tak chu a nei ve chiang a ni. Mahse, a keimah vang chu ni lo vang. Kan vai khan kan inkawm vek a, Sangsangin en pawn kan innel tawh viau si a. Pawn lam chu ka hawi chhuak a, chhum chu zawi muang hian a ral riai riai a, ni rawn lang tan a, inkhawm pawh rei vak lo an rawn bang ve mai a, kei chu ka lo mu dar dar a. A nu chuan, Lalnu, ni sat dawn saw, chaw thin kan dah khawm ho hi i pho dawn lo mi? a rawn ti lut. Hum, in ban tawh tho kha pho chhuak ve nghal mai ula, ka lo ti nghal vat a. U Mami chuan, Han tir ila, a ai ring hian min rawn tir let a, kan nau sial hi chu, tiin a rawn nui lut a. U Peka chuan, Nute, thil kan rawn ken che nia, thingpui min lum thei, a rawn ti lut var a. U Mami te thian ho an rawn kal leh tawh a ni maw? tia phun sapin ka tho chhuak a. Ka chhuat nawh kha an rap bal leh vek ang chu. An pheikhawk a lian hlawm si. Ka va chhuak phei chu thingpui in turin kan rawn kal, nui sang chuan an lo ti. Thingpui heh hlawm si, in ninawm, ka ti hluk a. Anu chuan, I thingpui lum an induh chuan lawm hle rawh, a lo ti. Kei chuan, Ka lawm reng reng lo, nuih sak pah chuan ka ti a. An zinga pakhat chuan, A, nu mawi. Nui vin khar khar te hi chu pawi ti reng reng suh. A vin lo a, a lo ngawih kar hi chuan a hreawm daih zawk a nia, a lo ti ve bawk a. Midang chuan dik chiah, min vin loh hian kan inthlahrung tawh zawk, an lo ti tliar tliar a. In inawm a, thingpui hi in heh ve em alawm, tih pah chuan kei pawh chu ka nui ve sak a. An thu khawm a, U Mami te inneih tur chungchang sawiin U Peka best tur te, U Mami dinpui tur te chun sawi a. Ruahmanna te chun siam ho mawlh mawlh a, ka ngaihtuahna chu kal thui hle mai. Hun hi kal nghal duak thei se ka ti ni, mahse kan thu lo ropui mai si a. Ni, a liam zel a, engtin tin emaw ka la inthup ve thei zel a. Mahse, ngaihthat loh tur tawk vel chuan ka dul chu rawn lang tawh. U Mami pawh chuan Nutei hi i thau dan hi dik lo tlat min ti thin a. Kei chuan a awi awm loh, tun hmain ka thau ngai lo lutuk a, mak in ti mai mai a nih kha ka ti mai a. Anu chuan Thau te hi i inhmeh reuh ka ti, i hmel te hi tha vekin ka hria. Mami te inneih hunah chuan i mawi ber zawk dawn a nih hi a ti chu ka hnim deuh ruih a, ka kal ve thei eng emaw tiin ka ngaihtuah a. A nu ka ti ringawt a, U Mami chuan Inti pangchang rual pawh i ni tawh lo. Dawr hi i hawng tlai thei si, kal tawh ro. Scooty lah hi i chang chawt mai a, min ti leh tawh a. Tichuan, Anu nen chuan kan inphur a. Dawr lam chu kan pan a, dawr kan thleng a, Anu chuan a seat lam chu pan nghal a. Kei pawhin dawr chu ka hawng a. Ka dul hrianna ka theihnghilh tih ka hre chhuak. U Mami class a la kal bawk si lo. Ka room ah hian a lut ve ziah bawk si. A hre chhuak ang a. Tunlai phei chu min thli thlai uluk ropui si. Engah nge maw ka fimkhur zawh thlawt lo le? Ka zuk let leh tawp mai dawn em ni? Tin ka ngaihtuah. Ka hlauthawng lutuk chu dawr chhungah chuan ka vei sek a. U Mami chuan min rawn call a. Ka la ngam lo. Enge niang tun anga min rawn call chhan tin ka ngaihtuah nasa. Min rawn call nawn leh a, ka khur der der a, phone chu ka chhang a. Lalnu, dawhkan ami hi enge awmzia? Chuan, i almera i damdawi dah te hi? Tiin a rawn vin thek a, ka zawi nghal vek a ni mai. Ka kha chhi a, sawi tur ber pawh ka hre lo. Ka lu te chu hai muai muaiin ka hria. Engtin nge ka ti ang? U Mami chu a awki atang chuan a thinrimin zawhna a ngah hle tih lah chu ka hrethiam nghal a. Rawn haw rawh. I rawn haw dawn nge ka rawn kal dawn? a rawn ti vin chhak a. Enge u Mam, inthlahrung tak chuan ka ti a. Enge ti ngai lo, rawn haw la ni mai. Hei, school pawh ka kal dawn lo, ka nghak che. Thil zawh tur che ka nei. I awm dan hi mak ka tihna rei tawh reng a ni, a rawn ti chang fak a. Chhan dan tur ka hre lo. I u Mam, customer ka nei a, ka ti leh chiah chu. I dawr kha khar la, rawn haw mai rawh. Chuti lo chu keimah ka rawn kal ang. Khawi zawk ngei duh, ka rawn kal dawn ngei rawn haw dawn, a tih chuan zawi te inthlahrung tak hian ka rawn haw mai ang, ka ti zawi sap a. U Mami chu thinrim avangin a aw khur dar dar tih pawh ka hria. Engtin nge ka insawi fiah ang? U Nautei chu ka au ringawt a, U Nautei chu thil awmzia ka hrilh a, U Nautei chuan ka rawn kalpui dawn che em ni? I huphurh viau em? a ti a. Umm, huphurh lutuk a. Mahse, hetiang hun hi chu a lo la thleng dawn tih ka hre sa alawm. A nih nih kan ni nga ni mai, tiin dawr chu ka khar a. Kan in lam chu ka pan a. Ka khaw hmuh te chu fiah lo ruai hian ka hria. Ka ti ril a khur dar dar reng a. U Mami hmuh chu ka huphurh tak zet a ni. Kawng sir kham sang laia tlan liam hmak mai chu ka chak a. Chutiang tih mai duhna rilru chu ka nei a, ka rilruah chuan intihhlum a rawn lang zut zut a. A, ka buai vek a ni mai. Awle, khati zawng kha lo ni leh rih sela, lo ngaithlatu zawng zawng te chungah ka lawm a. A tawp lampang kan hnaih rep tawh a, a hlimawm pawh a bo chho tan tial tial deuh a nih pawn min lo hrethiam dawn nia. Lo la ngaithla zel te chungah ka lawm a, min lo la ngaihthlak sak zel turin ka sawm cheu a, a lo ngaihnawm ta lo deuh nih pawn min lo hrethiam dawn nia. Eng pawh ni se, min lo like sak leh vek ula, a theih chuan min lo comment sak leh ula, in peih chuan min lo share sak leh theuh dawn nia.